zo pui mi hrang pasal tharal that khuma bunga na ziak tu arke atlaw khatia ai moya le thalowan nu chui kalta kha mual lung thu tlang per thilte lui nar lama in chui thla in nai zeta thilte lui chu an po thla a che zum mual an ti mai mual te takte hriam sha chuliamin tuna thilte lui kam an bu khuarna liam maya chuan tum chu po in an hnulama an let le ani ti an chian hnuwa khuwa chuan phatsan tu kol nge in an in ringta ani ai moyan chutia a han soita ka chuan ro ngai a chuan lian hrenga te u nau kho hung na an mabak la zo si lo ko chua chaklama lian hrenga te ho om dai si lian hrenga I puar de ule anaw hoi zak chunga ko chua lampana an kala mu chu a hre chuak zok maya han soi chuak ngot se a hre chiang in abi zui po ni boxi lo chu poi thui tak soi thein aring boxi chuti lai chuan valupa rual khuma chuan o han thian kharin ole sangka pale ronga ya te chukal tawang ula kan pasal thalian hriman hena khan laltele khochung pa ho hriat lovin khoveng tlangwalte lo khom ro se ral hlo om lova khove na ngai love hei nangnin helai kansin le tlangwal om ho hi in hria in puizui ngal bokanga khuwa tlangwal om lo tu nge in chin sia don ani a han ti chuan kalan siam ta a chutia an han kal tur chuan midang mu lo lai chu in ronga ya chuan ai mo ya chu han hu in a thil mu le ngai tu chu an hril thuaka an kal zui ta a an tlangwal ruang da te zanli an thang na khuwa chu awar ta chumini chuan lal sa ya chu a che fu thei reng lo maya enge moti hian moltu lian tak nein tlai ni tlatur thira leika puya khuwa a han chuan lai ta chuan ti tur lian tak neya thei ngil ang mai hian a in hria a chang le char lama phein in chunga chuna vei ton che maya chutia engemo helkam nei treu ang maya kual ta chu a chung ta chuan an lo mit mei ve reng boka sai pui a engi tiai zat chung le kalsan lawang maya phi ruai mai ni enge ni ngai tu chu le anu lal pitar chuan alo ti bawa lal saya chuan kanu engdang ni la love kadin mun le ni na hi chuan min la del rit zel mai don chu ni hi keizong ka thian te zinga khosaka ram chuale I vel hi min kam lian tu anireng mai tuna te hian enge an chin yang o ti na han hoi vunga anu tarkhu bi velam to chuan ani te take tero in kum chirala tam lova upa te kai hruai na tha idong hlau mai po ma reng se I paral nga ma hi upa te zinga thutir mai hi I on loem ni chek a han tile bawa chuti lai chuan sailian ni chuan afanu chu khum aya mutin zanria abuat sai meka lal saya tenu fain biak na chu angai tu vereng mai boka apasal hian angai sakthiam ema amai ro chu a thian pa u ang maya a en eng kima athurual puithin ral khaman anu puya su na tangkhan anui mel amukhat ema chuwa chapa thang thuami ve ruk to in alo zui boknen chuti ni ma sela mel hlim lo ala mu ngai reng lova chuti a hnekin anaw nei hlim zok hian angai sak em reng zok ani apasal chuti taka om nuam lo mel amu chuan enge modam lo na nei ani te ring hiala kanu lohoru eika peye thangpui pa inom lo mel riau mai puisani kha tuile towa pakhat chu kalo lak chen ya hei lohoro ronkil ru a hanti seva nuam lo dang la love kan tlangwal te chin hi ka ngai tu de umai chawania ka sai pui thangi nu nge zong min ngai tu thina kadamania ti pa chuan lal sa ya chuan sai liani bula chuan thun mun chu a han rema
ao chu zang viu ma se mele ro zong a thup thei lo chu ni e zanria po chu a mingin a kil ve chau chu ani bera anu pui sai liani chuan ain le he ho thina zanria I khama upa ho lo chuang kai te po chuan lal sa ya zia chu dangan ti hle maya in thiar tura lal sa ya chuan nuwa chuan tun layan bo ruak hip le pasal tha ral nga mate chung an lo nel zia te an soi bar kara chuan upa ranga chuan lalnu tuibur al hanbir pa hian lalnu zanin kan lal sa ya nun chu azoi ria wa ka hria engemo moltu ane mo chuni a hanti bawa lal sa ya dai kal lo lut tur le upa khual ne kalal in chuang kai tur chu ron in zui lutin upa ranga thu soi chu an ron hre mana sailiani tui mun ron tho san chi chuan lo mu in lohoru khai in leng kan har ngai lo ve arem rem a khan in mong lo hung to ti anui var chunga alo fiam chu upa khual ne ka chuan alom fal big ni mo e khai kan sai pui thangin u zet zong và lai lom nu te po min ngai tir don don ka ti ikiang a song kan lalpa po kan ral en mai don ka ti nui hui chunga ding ki suk pa hian alo ti ya lal sa ya po chu anu pui en chung chuan na khive suk maya upa ranga chuan kan sai pui thangin u kiang a hian zong kan lalpan benglo chu chet se trong lova an se ringot po in zuang par tla hlim ang mai hi kan nia patar sen zet hi kan par ha reng mai zong ani hi nui khu bar chung hian alo ti ya lal sayanu lal pitar po chu khabe khur be hian alo nui ve tlar boka kathang pui hinu zet zong ipu te ho po itiwal thale ani hot te kati hoi thuam loya pa in vai lo char ro kha han the sakte ta tin tlang au pa chu rap pui sanga na thial na fun nang rim nam chama tui chu an choi thlak tira vai bel te bengin sailiani chuan mei an chuan sakul vel chu masani in chu fiamin an rinak nak maya upadar chona le upa khuang chinga te ho chu an then ringot maya ni ro pui rel tur an ni lo boka lal saya po nui richiam lo ma se khiang ra tla ro ang mai hian akhireng maya anu pui chu achuang mel hle mai sai thang pui mu hil chu alo rak ve thata anu chuan khum pui lama phei puin nu te ava pe a chutia hlim taka an in kom ho lai chuan leng not ar po an lo khuang ta chi maya upadar chona chuan kan thu danga lai chuan vin kan dai fang ka ti de uroi maya pon pui ngenga din mai te po ka du ka ti nui hui chunga han ti chu an phok zo le ta sai pui thangin u mut meu chuan mong het lo fe po kan om ta da mai a ti alo tui ni in u pa ranga chuan an dem fiama sai le ni po nau mut pui chung chuan anui maya an u pa te ho zet hi zongin ral pui phiar le ro pui rel ni khua ani lo chuan zolbu hlim hi an lal chung ku te chu an phak pui fo renga an heti wang hian lalpa sai lo thanga ngaya an kho har po an nem ngiang renga an zinga hian pasal tha ral ngama ral khama pa hi ala tel lo zong mai po lal saya chuan ka pakhul voin ka pangama ka mulo reng mai ka ti eng katia tlai lama tlo tum kania ka khoilo chu reng ka hriat tak lo chu alo ti khawa upakhul ne ka chuan aningot te take zanin te po han chuang kai om kan nia ke ka mu om reng ka hriat lo ti te u zing fi mai zuk tlo te takang u seya pa min ron pa ula sai puya hovin kan zuk da kan yang chu a han ti chara leng not ar khuang po azui ralta trin zai chu an rel ta hloma lal saya chu amu hil thei tare reng lo maya achung ta ti har hlau tak chuan alet maya amit thla chuan a thian a pasal tha ho te chu an lang zut renga chuta tlang wal ho ruang zon chu an chui thleng le a eng ti zia chu ni mo
a thlan fim te chu alo bol chuaka chutia alet chu alo mu hi lani se kang chu arum na sata maya a thu chuak lol mai ani anupui sailian ni chuan alo soi har zo lo chuan thapui nen alo tung chu ni in tui uma tui tela in sailian ni chuan a han pe a chutia an han ti nak lai chuan khofing po alo chat der tamaya arte chu lo khuang thlia in lalnu khovel thangi po an thoma chuan lo harin afa te thom ta chu chin te zotin zing mei te chu anun nga la nu ho zing ar cho the po chiri ti in an outran tanak nak mai chu ti lai chuan sum huna sailian ni ar pui sen cholam tum chu tang au pa chuan ron thong thlokin adok dolak ta chiam maya tlang au pa phuna salutuk chuan nang pui ro la hi I tho ma thei si irak ring em mai le nga la ti na han phun zui nuwa lalpitar chuan lo chon zatin nang ni pani la hi in tual thu hi chereng maya lohoro khai lo lu to hoi sen pui bu chang rum hi chu ro un ti in kho te a fai sa choi chu tual sira chuan a han the ara chutia an enge moti vel chung chuan len tlang chunga ni chi po alo lang ta upa ho po an ron kim ta zan lam kha zu vadet zana ni a tha awang lai chole ani chuan bu seng po an tru le mai don ani lain jing ni chuak chudul roi hian an hre thunga triau kuam nila chun lo hlim rui mai te chu lal sai chuan an thira alunga tileng mol lovani tuk dang zong a in adum dur mai chuan a hria a hoina lama piang mai chuan atizam ni ber hian a in hre hial mai chutia lal upa te an lo chuan kim lai tak chuan ai moya farnu ai thang pui chu alo lang hlol maya sum huna upa ho lo omlat lata mu chuan ala ma sia mak chu ti deuh hle maya chutia amak ti a hoi ha lai chuan upa khual ne ka chuan kha enge ni poipang omta ai pui a jing thanga ti in a lo bia ai thang pui chuan kapuin ro kholna te a omani lo chuan lalpa khalo leng te mai se atia kapural ngaman a han ti chu kan lo kal nga le ai pui upa ho nen kan ron zuyang che rang fe hian lal sa ya chuan alo ti a ai thang pui kal liam le ta chu kan ai thang pui zet hi zong atu fa pa tak hian han chai tluang mo khul kai hian khuana di mang ti ta rew ani ke ka hlau ni kan tlang hi moi reng mai se ka du e upa khuang chinga chuan alo ti chara lal sa ya hoi herin an bo ruak chu tirit deuh run lo se zong an sep zui le viau to tur hian ina an bo ruak hi pinzir talo chu pasal tha ral nga mate in lama chuan an in zui thlata thama an zu thleng chu ral thangi chuan lo chhom thua in kan upa te la ni hlomin mong lo hung ru khai ti in do thleng ta chu akut chuan an nul thuaka ral thangi te nu fazale ai thang pui te nu fa nen ni chung la zan lama mut mu an tu ame lo ti hriat taka lung thu sira thuk vut vum thar chunga lai pui kak bok lo lamut khu hlat nen an han mu chu upa ho chuan makan ti in engemaw tak zong an to nge in an ring hloma han tong mai na chang po an hre mai lo hial ani chutia an hoi he holai chuan pa ber chuan in vahlo om khup ve kha lo thu to un kha thang boi khina ka vai lo khalo chop to vai bel te khalo beng sak te ta kan zo pui tlang kung pui te an ron kur tak alo ti dam dapa chuta lal sa ya chuan kapa eng ti a hei in lo in chung fin hlomani mo ka va hre thiam lo ve a han ti phong maya chuta pasal tharal nga ma chuan ani ber mai ang chu sai pui hei tukin chu se huanga kan se pui un ber mai a tang tlat maya ata chuak du si lo anola anu te ape du heklo anu bal le murte anani ange ti in tuilum nen kaluta nanei mel po pu si lo
ka kuang ken la min per ke sak dai maya thuam loya pa nen min han en sak don em niang kati maya sin mole ti in thu khu deuh tak chuan alo soya tlangau pa thuam loya pa chuan o kan rang pui chu tia huai ko malo bol le khonge kan bi ve tang ti in a chuak le thara chu tia tlangau pa kal tak chung chuan nimin lama atual lim lo le an len sil tak lo na chante in rila vai bel te zuwa an ti ho lai chuan ral khama fapa that khu ma chu alo chik pak ve hle maya api in senu te an tu te chu alo vai buak sakrol nen a chik deuh reng mai boka ani le a u thang thua mi chuan an han thlem thin a sot lo hle maya chutia atlei du lo chik reng mai chulal saya po chuan engti zianga ni kataya chu lohoro kalo choyang che o tia an ban chu naute sen mai ti lo chuan alo en leta meng kal hian atlei zui ta a lal sayan chutia that khu ma poma a en chu apa ral khamanen chuan in ang thar riau hian a hria amal chunga soi hlawa chu chung chuan a en tareng maya karlova amu hil zui tarewa a u thang thua mi chuan pua in chuat dunga chuan a oi zui ta a chutia lal saya nau choi mu ve mai chu fiam zuin upa ranga te chuan an han nui pui the thoa lal sai le pasal tha ral ngamaril ru ero ai nang hle mai chuti lai chuan tlang au pa chu ron pen lutin sepui chu akol mai hlau thu le ano po chu angai theilo thu chu aron thlen ve le ta a ai thang pui le ral thangi chu ei relin an che sau sawa pirual khu mi chuan ai pui hei kan pu te ho hi rel kep to khai ni lo anga kan run te lo loin tuk chuan baran phu e a han tia pirual khu mi thu sei chan pa chuan lal sai chuan kanu khum ti boi du su konge rang pui chu ka va bi ve tang ti ina thau vuta upa ho te po chuan pa ber ral nga ma ho chuan zui chuak ve nga lin an vai chuan engti ziang ani tak le an tinak naka se huang an han thleng chu an se pui a mai le a ira var a oma wanga rang pui an ti mai ral that khuma nu thi san nu te voi khat po fo man lovin nu te a arinatan an sor thin se pui zaidam tak mai chuan ano te mei hem tara apui no ka nu te alo bel that thin chungai theilovin alo per ut le beng do ho alo tang ru an han mu chuan makan ti hle maya lal saya chuan beng chikuala sepuin aron hoilai chuan rangpui engtia thu oilo te a ilo om le tinan beng vel chu sepui tang ru mai po chu beng khupin lal saya kut chu ni maliak lupin ano nutenor chen po chu ado ta le maya makan tinge mai ni e thil enge motak chu mal tu nei ve ni hian alanga pasal tharal nga ma hian a hrena meu mai a fapa u zok ang hiala alo ngai thin lal saya ne na hian chung a chung ril lu ta tu le nimin tlai thim dona a om dan te chu hril vek tum hiani a arin lo deuin upa ho ne na an lo lan ta ka chuan thu khu nga in a hele ta chau zok kha ani renga chutia lal saya chul chunga nute anowin anek zo ta ka chuan se huang pona chuan anin nor chuak ta a chuti lai tak chuan rol thar pakhat zolbu kai hlim hi alo tlan thleng ve lola upakhwal ne ka chuan lo chhon vatin eng thu thlen tur nge ani ti te chu alo zot zunga chu rol thar chuan kapu pasal thalian shimatir kani e nichin mai khan lungrang lam mi khwal pathum hian ko chuaral ven buka lalmu andu thu anron thlena lalle upa te muturin kan pasal thain aron hruai dona chumi thu a chuan rem ti na la turin min ron tirani lalpa tin lal saya chu a han en zui bi ka lal saya chuan ani tak mo kan lo dong songa nge eng thu tak chu ron thlenang mole ti teu kapanga mapo lo tel nga lang che
ti in an in zui ho le ta a lungrang ho chuan eng thu nge an ron kenang an tlangwal te chin an ron palfu ani photanga ti in ral nga ma phei chu azalo hle mai an ko tan thlen ma deuh chuan saipui min lo hre thiam ram ula tukin chu nunau uap ka du e ti in ina chuan a pen san ta a lalina chuan an kim hle maya chanchin thalo thlen tu ria ka nga in lal saya chu a thu hle hle thailo kong ka puilam chu a thlir che to maya chu ti lai chuan pasal tha lian shimale mikhual tlangwal pathum lungrang pasal tha kai lian ale anaw te chu an lo lang ta pasal tha lian shima chuan lalpa hei kan lungrang pasal tha te hian biak che du in ralven bu ka an lo chola thudang po in zot bengwar lovin kan ron kalani a han ti a lal saya chuan eng thua chuan nge min biak du na in nei tak le mong te hung in thu chu han phorta ula kan beng kan lo do niang chu pasal tha nang po thu te khai ati ta ka chuan lian shima po let le ta lo chuan lal in thu le hla ngai changin a thu ve ta a lungrang pasal tha kai lian a chuan thun mun rem pa hian nielal pa hei bu seng mai tur kan ni to a pol kut lam kan lalin chi a phang de wani iram wal chunga chi zen luya in chi khuru chim turin min phal sak lo mo ti in min ron tira kar konga zanli zet kan ria nu in tukin khan kham rang hnuai a son sapui han in ro sa thom kan ria ral khata om ta ka chuan kan kal lo na lamani nen kan uk sak ran lo chumi nu reilua ni lo ikholan na tlanga khian vaibel te benga kan thut lain mualmong lama se on thom kan hrele ta a ti in man mo taka khua an lo kai thu chu a han soya pasal tha ral nga ma se huanga tanga ho hlim mai an ni nen an se pui mi zia te chu ngai tu in makanti ti chu an mela alang thei hial lomani chu ta lal sa ya chuan ani tak mo chu in thu chu hundanga soya lo bil ta ila rem lo thu chu a om lo kan serwal ho te zan lam ho lo an ome mo chu kan ngai ven zui phot zunga ya a han ti chara an thu be sei lo lamani chu enge moti zong taka thol huai hian lal sa ya chu na in ria chu ta kai lian a chuan ni tu ke a lalpa hei i khuala chu chin kan lo hre sa lo nen in pasal tha te kan ron tong sual thel mai nge a sapui laka in kul chin ni lo photanga in pe hun kan hang mai tur la ni chuti chung chuan eng ruai ang ma su ila atul ang angin in pasal tha ho te tha kan thlo paniang chu a han ti zuya tuk thuan ai hun tlai lam ma ani ta bok nen upa khul ne ka chuan ani tak chu mole kei ka se ho chu an ho a hei lalpa tuk thuan ai hun alo ni ta boka kan pasal tha lian shima hian tlangwal lam lo mo se tlang au pa in se nei tu lam lo khom ve bok se tuk thuan ai khama lal muala chua khom ni se a thamai lom ni kati a han ti chuara upa pathum te chuan an khual wal te chu hon lomin tuk thuan ai tur chuan an trin ta hloma upa ho sial an ho kima pasal tha ral ngama sial an kim bok lian hrenga pa sial sumliana pem san a en kol zui tak chu an lo ho lo chu ni in sapui hian an nai lo na chin po rei takanita chutia khual walten thu an ron thlen ta ka chuan pasal tha lian shima hovin tlangwal somni ba ka khual wal pathum te nen se on na mun chu chian turin an chuak ta a an han kal tur chulal saya chuan lian shima chu han bele in khual pasal tha te na chuan an bo ruak ton dan chu lokam tampui mai tur chuan a cha zuya upa ho te na chuan la thu fuala ti han vor adu thu so in an ni po le ka puya thu in vaibel te chu an han beng zo chuan an ro rel tur chu an rin hriat maya ma se an rin lo lama lal sa ya chuan pu te u hei min hre thiama kapa ai o zo takin min kai hruaya kalom em ani
chuti rualin hei kapa dam laya ta to kei phei chuan pa ang maya ka en pakhama hi rorel na tlang a hian telve to mai se tha in ti emo chu a han ti dap dapa upa ho lo ma lo tla in an hun tonin azir lo awangin an soilang mai hlom lo ani ti te an soinak naka ti chuan pural nga ma chu an hlang fel der chu ani tamaya chizen lui chikhur trom lungrang lal dil na te chu soi hovin thian le rual siam na zela nga in sem dam dam ei bil thi an lo ti kha ti in an rem ti tlang hle maya ti chuan van duaina tok masa akut tur ber pakhe na te in lam tlo tura in zui chuakin upa ral nga mani zui ve to tur chuan an lam kual nga la chin chian tur ten se on na mun an thlen chuan lian hrenga pa sial ngai mai chu luang pui mun son tlung el zola chuan sapui chuan alo keu chu ni in ma se ei chu soilo thom chu ara in are dak maya makan ti hle mai nu ma an han en kual thuaka sapui hliam han tor na om ang reng an musi lo chu ti a nekin fel takin khamrang nuai wangzol lam hoin nu chu akala sapui lian tak ani mel chiam lo chu a chapa sapui nu chu patni nu ni inalanga makan ti hle mai chutia an hoi vel lai chuan pasal tha lian shima chuan lungrang pasal tha kai lian na na chuan pasal tha hei kar konga jin chau po soilovin in liam vele tamaya ni a chuwa chapa soitak ang khan kan boruak a heti zo nen tlangwal ho hi ti hian sesa hi lo chan pui ula pa hlira nen hian engemaw chen nu hi uma chian ka du e a han ti a kai lian a chuan mai thina chau okong love keinin sapui rol chu an mun po kan thria khuwa lam kal tir kher po nga in ka hello hei kan panga in kan sianang chu le ati ta tlata chuan tlangwal ho se sa chan tur chu an liam san ta a shangka pale ro nga ya zual ko kal chuan ruang zon ho nu chila nu le zel chu an mu chiang thin ngang maya chiang thokata an in hriata wangin nu lampo ngai tu lo chuan chun le zan po chol me lovakalin changhu thlang hera chuan khamrang nuai khan chu an luta arlei tui muna an la hrian ngai lo khual pathum le an pasal tha khongak lian shimale pa hlira artlang mual mong zum thlir thapa an lo hoi farmai an han mu chule makan vati te lul em an nu pani chui zel nen chuwa chapa an mel hriat lo te nen an la ni vei rol nen rin hlel nai nan khat zo chu ani ber mai ma sen dem om love chutia hril hai le makti taka an en reng lai chuan pa hlira zun ram thiar tur chuan a mu ta ka chuan pa ngai taka kal han siam le pa chuan an in ko rual thot maya an thian te chu an hoi rang hlom hle mai ar le tuisik thiang vat rai mai ina thut mun te an rem fel chu pasal tha lian shima chuan eng ti zia poipang te om em lovang chu mo sang kap nang ni pani te tlong alo ti tong maya an ni thian dun chuan chutia bang bo ti der mel tel hau lova an pasal tha in alo biale khual pasal tha te ne na an in mel hriat tir te chu makan ti tol maya azo na po chang talo chuan ro nga ya chuan azot let ta nge a pasal tha engin tia khonghak tur khain ni sia tia an zot chu midang te po chuan makhi an lo ti dewa saltlai tia lunglo valak mai om tak po hi ani renga mase pasal tha lian shima hian an nau te ho hi achian ve thokhat ema wangin an mela chuan thil fel lo om chu a haimol lovani chu wang chuan dam jok hian khobo ruak le tu na heta an din mun me te chu hrilin zaido thiam takin alo changa ronga ya te po chu mu thei hian an thosang sang mai chu ta rang ka pa chuan pasal tha min ngai dam te khai
ine na thu thlen tur kengin kan thian te ma kan ron kala ti in an zual ko thu le ata na thu cha an soi zo zet chu lian shima maya ni lo pa hlira po chu ading marzot maya thin rim ril runat wangin an khur hia lani ka hlawang nge in mo sangkap rongai ka tel velo chu o kalaya vana te lul em kan lalpa beng thlen ka va hu phur ngai ve mole pasal tha min ngai thiam teu chang dang kan thei kan ni talo ti in lian shima chuan kai lian a chu a han bia a pasal tha kai lian a chuan e khai pasal tha chu pasal tha ral khama mo ni ral to ka kamak ti zonga vani em athana thuin ral kai chin thin lunga en ton tur nun nei pasal tha meu chuan phiar tu anei zunia le alo ti thei ngal mai renga ni khual kai pasal tha chu soilo tlang khat mi ming tha le hlotling tengot po hian er tu nein nunglama mit nei anga tual len hi angai fo renga ni mani tlang chana ral ramalung rual tak anga phokhat trom za te kara po thik thu awangin khua arama nunna tam takin tuarin thisen aluang fo rengani lautlang thut khua le khua chi le chi in chung nun zok du na wangin leido anin siama chu awangin lu sei ho po thlang tla in chu a chapa doi zep tlan chia ang shimanga in chakralin nor zuya phak mong pet phet an tumpo nunna tam tak hlan le tlangwal tam takin falu hlova ramle namtan ramdaya thisen luanga chol nom le ruam kar bela mangai te chul phak lova an ruang zala an sual chu ram ngeya mani tang ma ngai wangin atlang tluana pasal tha chuan nunna chanin lu seiril ru alu tapo moilo mi te hlotlin thi ka mani chanalung oilo na in angong tur chu avara phlak do em nunna engzatin nge tur le anga fahra le mei thai engzat tak siam le angmo pasal tha ral khama zet zong lungrang pasal tha kai lian ate lampo in an hrena meu mai tong zai cha zui po aharani ange ar le ngo chung chu are vong mai ani chu ti lai chuan pasal tha rual lungkim lo le ril runa akun me te tuar pui ni ve mai oma moi hian ar le kor chunga koi sui tar to tak in kham kai zur thukul khar le kap sen po in a kho kher ra khel lai chol san me walo thlirin a thil ei po chu a thei ngil ni mo kor te kam na tla kho ma chuan ri thak khopin an thlauta ama po chu phuzok ni mai om hian a chek ngal tlok mai ani chu vele har chuak lol ni om hian pa lira chuan chu thian te u in ron chom chuan kong pen san mi alovin in ron zui zel ti na em ni ti na zot phong maya an han bel chianga ar le ka na nukal re nga om si lo an ni hola atlang dunga ron chuang chuak mai an ni si zual ko ten bel ruk nein ron chian to heksu ngai tuana abuai le zota pasal tha lian shima chuan ti ani ta ka chuan pasal tha kholam kan pan tlang mai aniang chu tun lai kan kho bo ruak ton chu arit hle mai min sha thiam aniang chu ti in kai lian a chu a han bia ani po chuan thil danga han pen sana kong dang lo re chu ti chi angai lovin kai lian a chuan pasal tha kho khai rual takin le lalpa po kan mutlang vek tur la ni chu ti rual in hei inaw te thu a hian kan sapui hi in rol tata karin ma reng se lal nen thlen chu kan ti masak ber tul zuk nia ti ya lo changin an ha dam tlang ta boka kholam pan chuan an in chir chuak le ta hloma lal saya mel mu chu an chak lo tlang kher mai ma sen ma bak anima mai si ale hu phur te ma se an pan zela an va tho lo te lul em chu tiang wi ngia ya kot chu an han chuang chuak chu
khua te chungui zo vek hian an hre hiala kho chung lu ta lal lung dorin hnim mong zo na an kal lai chuan lal saya ril ru sahal kho chuan an pasal tha lian shima howa an tlangwal te ruang da zinga mi pahni lo lang hlol maya han mu chuan abuai zo hi ani ber ome kapa kanu o a kapa khwal tlangwal te chu ati lut ba nok maya mela chu abuai nuai maya ni tlang au pa le upa ho chu lo tan chuakin lal tual lo chuang kai to zual ko te nen chuan an in an ngoi tareng maya chuta pasal tha ral khama pa chu lo har chuakin pasal tha inaw te chu ron lu pui to khai hadang te han non se engma zem ne ngai lo ve beng kan lo do ange tiar hesa ang maya zangwa sia ural ngama han tong chuak chuan an makti ati zual kher mai lal saya po lo tong chuakin in chunga chuan an lutlang ta hloma chun mun rema thu che tran an ngai chu pasal tha lian shima mo a atla to si athan phim te chu abol chuak ta hiala pasal tha ral ngama chu lo om lo ni se azia aom tur hian ina le chuwa chapa engkim hresa ang mai na lo tong vei rol nen lal saya nen chuan amel ton chen ringot mai ani chuta lal saya mel lo dur nen ato pa chuan achin chuakin an soilo thei talowa thom re duk kara chuan lal pitar khovel thangi chuan banglai vuan chung chuan kare mo taite kan vatiam lo em thang no lal saya pa ta ya lo kale o tiang hian mo in lo thik le a han ti vong mai chu thang lian ni lo ni lal pa sai lo thanga lo ni thla hlei tam po vei lova an zo pui tlang chiat na to chu makan ti hle mai chuwa chapa upa ral nga mate chung ko chunga thil thleng chu apa ngai lovin then khat chuan mo pu tur po an zong le chu nge yang le lal saya chu tho hluaya ngoi ngul chungin chuat thanga chuan avei ton sek maya aril ruwa om masaber ni mo daringai anti treng ser chuai maya lalin chunga om ho chuan an thlir rual thap maya ni upa ral nga ma ero aen ngai enin angoi ngul maya pasal tha ti taka achung ril rian na wang chuan om dan phung po a hlo lo hle mai chuta upa ber chan changa thu che atul ti hria in upa khual ne ka chuan tlangwal te u azia lo hle mai ka ti in thian te chu khoya tangin nge in ron kal san le a han ti ya sang ki ma chuan kapu tlang lian ram wal chung thil te lui kama ei relin kan ron kal sana koruak te no kal siam mai tur an ni a an hlavak chuan karing lo ti na lo changa lalnu khovel thangi chuan athom khadim via vina in hrena lalmual kil nu ho chuan lo hria in lalin kota chuan chin ngai changin an lo lang ta hiang hloma an chuti ta ka chuan upa ral nga ma chuan lal saya hnen a chuan saipui hanin ti pachang la hei nu nau thu fan nga ye kalo be seilo po ni lo ka chung ril hriat na hian min mana tukina ai pui karon tir chan po kha ani a kan upa tenen inron ni ta khup sia chuan ka soilang talo tu na zong kan heti zo ta phim taka oma thu tha a thanga ye okhur lam lek lakhiana hanti a lal sayan upa khual ne ka temin meya upa ral nga mate in lama chuka tlang au khothan tir an tum lai chuan pasal tha lian shima chuan min lo ngai thiam ula lalpa le upa ten nu naw te hi ti hian hring ngal mai ni se kan zual ko te po in no puaran nga ya tlangwal te chu ka kuta ta in tlang au ri lo ni se ka vadu em alo ti khau maya ti chuan an pasal tha kho ngak soyang chuan pasal tha ral khamate in lama chuan nu ho trap rol nen achia palap chuan in zui thla in anin shilpung zela karlova tlang au po ngai lovin anzo pui tlang ngul pui tlia thu chuan khuwa chu akha thu ya
vengkel tilami te ero chuan tlang kama hrema se tlang au chu an ngai chang thap hloma pasal tha ral nga manu chuan mumala nei me lovani thang thua mi po lungfing takani ve to awangin akhongai thak le mai ani ral thangi chuan aku ngoi mai ani ai thang pui te nu fa an watang kai Pirual khu mi mu mal nei lo buai puin anu chu abuai hle maya that khu ma chu ai pui chuan achang chotani an khual pasal tha te po an tang kai nangiang mai pasal tha lian shima thu ang chuan tlangwal ho chu an khom ta se sa phur chau po soi the ni lo ral van buk po walu pa rual khu ma cha angin an ti ruaka zolbu ka chuan khoveng tlangwal ho chu an kim ta thap mai an pasal tha chuan vor thi na chuan avadeng na hlom chu ta le pasal tha lian shima chu thin rim meldur khapalo ding chuakin rongai le shangka panen anti tur chu anti ta an buai ni atanga tlangwal om velo te an han thezet chule tun riat pui heksu an thin rim al chuak lo chau chu an lo zong rual rul pui muthlir farmai ani bere chu ti lai chuan lal sayale upa ral nga ma chuan thilkal dan chu chuidon thiamin upa ho te chu arukin thil om dan nia an rin chu an rila upa khual ne ka hoin in lo lum se ti in an ni pani chuan zolbuk an ron poa kalpa chuan aparal nga ma chuan saipui hei thilkal dana hian khochung mi te zinga mi felzan lo kan kol ni inalanga kan pasal tha lian shima thu khu kha atul reng ani ma reng se pasal tha ho te kuta thil da thiamla ama ero chu thurum le I vaya nakin hun don hau lova lal le athut tlang sel zuina tur thila chuan in rola misuale mi har sa te atanga mitlang chuak thlengin ngai tu mun khataro rel na ken tur aninga yania ti in an chung ko thil ton wanga tul lova hleilen lo turin afuidap dapa lal sayan aparal ngama thuang nem le don thui tak maya thu fa thin tu chu a han en chiang le ngata a chuang tak zet mai pasal tha tu re nga piang ni hia lamoi hian a ria lal ni lova ama anga pasal tha ni te chu achak rum hialani chunjam le zel tur